Introducing the all-new Gixxer SF 250 and Gixxer SF, born of greatness. Chuvang chuanin zainah hian kan sawm a, kawm thei a kan awm hi kan lawm hle a ni. Khawngaihin ka inring em? Ma nuna heart rate kan sawm e kut vel lo lawm a. Awle a lawmawm hle mai tilai hmunah hian ei a lang thei maw? Kha kha in thei aw. Le a hmasain i tilai hmunah min lo telpui thei a kan lawm hle mai a. Hei kan lo kan inbiakna rei tawh a, hun hi a nei lo ve thei ang reng a, keinin hun kan nei viau laiin amaherawhchu tun ah hianin inkawm thei a kan awm ta hi a live in kan hmu thei che a, ka hmu zing tawh viau tho che a, amaherawhchu tunah hianin hei tilai stage ah hian a live in ka hmu che ka lawm hle a ni. Tih kha kan sawi duh bawk a nih chu. A hmasain eng nge i tih tak tih leh zai hi i chawlhsen ta em ni tih hi zawhna tam khawp mai a maw? Ken zawt nghal bawrh bawrh ang che a. Ai bank ah hian ka thawk a hei HDFC, Yes Bank leh ICICI ka thawk kual a mahse nikum hmasa atang khan ka chawl a mahnia business tih hi ka tum a hei mahse ka la run thei chiah lo a ni. Hardware ah khanin ka sawi sual loh chuanin Joseph Zaihmingthang ang kha in replace a ni a. A lo piang thar ta si a, nang i piang thar lo e lut in a ni lo in. Chuanin i in lut chiah kha enge a dan a dang em, engtin nge a rawn sawm dan che leh i luh chho dan vel kha min han hrilh teh. Aw, college, Aizawl college ah hian beat contest kan nei a tah chuan ka zai a, chuta tang chuan min hria a, an mahni sawi dan, chuta tang chuan kan in ah an lo kal a, chuta tang chuan ti zel a, i chu chu Min rawn sawm a, ka lo ok nghal deuh mai. Chhan chu band telna em em ka nei lo a, college band ah khan General Five kan tia, tah chauh khan ka tel a, mahse college kal chhung band ang a ni ta maw kha ka chu. Chuan i ni leh i music video in siam hmasak ber khan hei kha aw, hard ray a ngai tel hnuin. Thinlai luah tu a nia, i lungrunpui tih khan a lar phah zawk e. Aw, hrethiam. A hre lo, hre pha lo te in awm em aw? I upat tawh hmel tiraw? Ti mai la, a in rei ve tawh a ti mai ang. Dik alo. Aw, i in hrang, hrang mek zawk a nih chu Lian Ding, Pi Lian Dingpui sawi ang deuh in hrang hlui chu kan ti phal lo che aw. Le, a lo awm hle mai, heart rate kha i han ti chho a, i bench mat te pawh hi a nihna takah chuan kan sawi duh chu zain hian kan sawm vek a, amaherawhchu chu Hun te an nei tawh lo a, fa te an lo nei tawh ka sawi dik em? A then chuan in fa te an nei tawh a, tin inhmuh khawm mai mai hi an harsat tawh a, a veng hrang hrangah te an awm avangin. Chuan eng engti tak kha kha an sawi ve leh nghal lo lo la, Anmahni, anmahni in eng engti tak. Enge kan guitarist hian recording studio a nei a, Princeton record a nia, soundtrack, aw Princeton record te a, soundtrack a siam a, kan guitarist chu Malsawma a nia, bassist chu videographer a ni ta. RDS short a ni ta. Mawitea. Umm Mawitea hming chu kan theihnghilh zel a. Kan keyboardist Ridiam i Remtea hi i Forest Department ah hian a thawk a mah mitah a awm a. Kan drummer Sena hi i school pui kawnah sawn enge khaw sanitation lampang office ah a thawk. E aw tha hle mai. I Zaithiam bassist atangin videographer ah te an chhuak nawlh nawlh a ni maw? Mawitea kha tiraw RDS ho chu in hre lo mi aw? In hre ve ang ka ring a la ring ka hria Mawitea a nia. Le kan sawi duh leh chu MDM a awm a hei tun hnuah hian MDM nihna leh chanvo te kha i neiin ka hria kha kha min han hrilh phawt teh hmasa berin. MDM ah hian tunah hian Assistant Secretary ka nia i OB hi ka ni President hi ka la ni lo a a dang Office bearer post hi chu ka chelh kim vek tawh a, General Secretary hi kum hnih ka chelh tawh bawk a, chung chu MDM ah chuan ania Executive ka nih phei kha chu rei ve deuh tawh. Hrethiam e. Nia MDM hi chu kan hriat theuh ang kha nia, kan sawi nghal lawk ang a, MDM a library a hla nei te hi chu royalty te awm thin in ka hria, kha ka inpe thin a, in ti tha hle in ka hria, kan fak sak lawk duh nih chu. Le hard ray ah khan kan lut leh lawk ang. Hard ray kha chu hard ray khawp mai a, tlem a emo deuh hlai lai kha in kal pel tawh kha, emo tawh chuan in ka hre lo a tunah chuan, mahse a hma kha chuan in Mizoram dung leh vangah khan in Emaw kha chu i rawn chawk tho ve hle in ka hria. I nakinah kan la thlir tur ah ngai ila. Khami chungchang kha min sawi fiah sak teh a nuam ve reng em han emaw viau kha ti. Emaw kha a nuam kan ti khawp mai a keimahni pawh khan mahse hei kan hriat ang khan mi khan tuai min ti deuh sup sup. Kan tuai lem lo a, mahse tuai khan ti zel a ti khan. A music in a ken tel ang ve deuh kha a ni. Punk rock nen khan a inpawlh a, khang hun lai kha chuan emo kha a lar ve bawk a, kan sam te kha kan zuah sei a, ih Malsawma phei kha chu kan guitarist phei kha chu sam sei an ti mai a, kei ai khan a la sei leh chuang a, hetiang lai hi thleng ta, kei chu heng lai vel hi heng lai vel lehlam chauh khuh chin ang kha. Aw aw khawi lam nge bari ka then pawh ka hre tawh lo. Ka tiang vel. Aw he melody co-host khan in lo chhuah chin lawk teh pakhat. Ka calling ka E Sam hi in zuah ngut ngut e, i mut lai na pial tho em? Pial nasa khawp mai mut lai pial. A ka ti un lai chuan in nangmahni style copy hrim hrim khan awm ve nual a maw? A sawi zau teh. Kei phei chu i khing lai phei chuan ka chal kha thui ve ang reng sia maw? Kan mut lai phei chuan hetiang a chho a thui ang reng viau mai thei ni. Mut lai pawh khan in i maw char char dawn. I maw char char kha ngai. Kekawr phelh thei lo chang te kha in nei em aw ti ka ti. A tak tak thil awm thin ania kekawr hi phelh thei lo thin a maw a hun lai khan in khami. Nia a hun lai nia a kal tawh bawk a kan sawi ang kan kekawr hak kha hmeichhe kekawr deuh nia blue queen tih vel te kan hak thin keimahni kha kan cher bawk a i phelh thei lo kha chu awm lo a chu a stretch vek kha a ni ta maw. Pawt lip pawk mai a, heta tang khan kan pawt tawh chuang lo a, chuvang chuan kekawrah kha chuan kan buai hran lo a. Tun hnua i hmuh leh hianin ah ni e, thil chu a thing chak a Mizo ah chuan ti mai ila tawng ngawi lo ni se a danglam chak a, hmanlai chak a, ah kan show te pawh hi la hmanlai vek ang tih pawh a sawi theih loh mahse in update reng in nia, tun thleng hian in la pial than lang chuanin ah enge ih An chhuah maksak viau tawh ang che ka ring a, amaherawh chu tun hnuah hianin i rawn insiam tha chu ka ti ngam chiah lo a. Hei kan mize mil kan nunphung mil zel khanin i rawn inawm chho a, kha kan sawi duh zawk a nih chu. Ni e, hard ray hi in keh darh emaw ti tawk hian a awm tawh a ni maw? Zawhna a awm a, Instagram ah te pawh khan a awm a, in keh darh reng em tih te pawh hi hriat a chak awm a, engtin nge in zai chho loh chhan te kha Kan kan la keh darh chuang lo a, tunah hian zaninah pawh hian nia Drew a sawi ang khan rawn lan vek kan tum a, mahse ih a sawi ang bawk khan ti leh ang ih nupui an nei vek tawh an ni chuan keimah chiah hi ka awm tawh a, ih fate an nei a, then phei chuan pathum nei tawh te an awm a, chuvang chuan an indang a, an pamal ve hlawm a, chhuah hi an harsat ve a, ih chhungkaw eizawngtu an nia. Mawite te pawh zan in angah te pawh shoot tur a lo nei thei ta, recordings malsawm a tiang te khan a buai thlak ve deuh hlek tawh a, zan in pawh khan min rawn tawiawm thei tawh a ni. Nia, kan kan inbe nasa khawp mai, kan sawi nghe nghe nge i an hman an chak khawp mai a chak chu han in reunion te pawh kha an chak a, amaherawh chu a single ber a rawn lang thei a lawmawm tho ah ngai ila, nupui neih te hi i la tum lo tih na. Nupui neih te hi i la tum lo tihna a mi aw? Ka tum ve ziah a, a hmeichhe lam in tum lo nia ka la hmu lo chu ni. E, hmanah thawm a awm tlatin ka hria, ka chu teuh deuh kha chu awmin ka hria ka sawi sual loh chuanin. Le, love song hi hman atang tun thlengin la sa a, ka sawi sual loh chuan i K3P ah hianin i inhmang tho em? Aw, hmang ti mai la a, i theih ang tawk tawk chuan kan ti ve a, hei la zirna te i kohhran zai pawlah te kan tel ve zauh zauh a, tiang vel chu ni mai kan inkhawm a. Ni e, love song hi Pathian hla hi hei ngaihdan hrang hrang awm a, ka lo zawt fo tawh a, kan special guest te hi a bikin Pathian hla sa pawh ka zawt a, love song sa pawh ka zawt a, i Enge i hmuh dan kha min han sawi sak ve teh. Love song sak a han eng emaw bik reuh ang chi ngaihdan te kha awm ve anih chu. Khami inkar Pathian Pathian hla leh love song i ngaihdan kha han sawi ve reng reng la. Nia an sawi fo a, gospel sa pawn a sual a ni lo chu an ti ve deuh tho thin a, an sawi na pawh kan hre tho ta. Entirnan i ngaihzawng kan nei ta a ni, ngaihzawng neih te kha chu sual a ni lem lo ta. I example ah Aw melody lo hmang aw pawi lo zar a. Pawi lo pawi lo. Inngaihzawn kha chu sual a ni lo an ti ta KTP a a ni lo an ti ta pawn lo a ni lo ta. Mahse kan inngaihzawnna inkarah khan inngaihna te khan tiang kha awm ta a ni. Kan inngaihna kha hla thuin kan ziak a thluk kan siam a kan sa ni mai a ngatinge inngaihzawn kha sual a ni lo a i kan inngaihna kar thu kan sak a kha Tih leh thei lo riau te ka ti deuh a. Ngei dan chu dik hle mai a. Mahse Aw lawk kut beng lawk. Kut beng lawk ang. Kan la beng nge lo in ka hria. Ka la beng lo. Chuan pakhat leh ka sawi duh chu entir nan i full time in Pathian rawng an bawl ta KTP i ah te leader te an nia tih ang. Khatiang ho tan te kha chuan han sak te kha chu sual an ti hran lo ang, a rem lo, hei mawi lohna chin hi awm ve ta entir nan biakin ah tuna ka dress ang te hian lut ta ila sual a ni hran lo mahse hmuh a nuam lo a, a mawi lo. Khatiang vel kha a ni deuh mai ka hria a. A dik chiah i sawi kha, ka thlawp che. Ni e, KTP SAY eng pawh lo ni se hruaitu nih chuan a rem lo vang kha ni mai a, dang dangtu kha a awm a, chuvang chuan nihna avangin a lo an lo phuar ve thin ni chu lak sawng sak rem lohna te kha a awm ve thei a. Amaherawhchu Eng nge sawi leh sawi hnu love song i sak vang khanin i va ler ta viau e tihna a ni lo in lo ami? A dik em? A dik e, kut beng a kung tha hle mai. Le, Mizo love song sa ah chuanin i rei pawl tak i ni a, kan sawi leh tawh kan sawi hnu i tun thlenga love song i sak chhan hi kan hre chak leh bawk a nih chu ching khanin Zulzui chu i sawi tawh tho a, amaherawh chu han sawi ve la, Pathian hla sak tum na te hi i nei reng em tih te kha enge Sawi ve leh la. Aw i hei nia, tun thlenga ka love song sakna chhan a ka ngaih ve deuh ber chu a love song kha sak a nuam ka va ti em em pawn lo. Entir an zai mi kan ni ta, zai nuam kan ti em em ta a ni. I gospel artist tan chuan gospel lo han sak vak vak te kha chu a rem lo ta. A chhan chu i chumi ka sawi tumna ber chu gospel artist chuan gospel hla chauh an sak kha a mawi ve na chin kha a awm ta. Kha vang khan i entir nan Lady Gaga te leh thin ta ila a hla kha nalh kan ti em em a kan sa chak ta gospel artist chuan theih lohna chin kha leh mawi lohna chin kha awm ta. Khang tiang zawng zawng entin an hla tha lo i thisen chhuah lampang ang chi chakna ang chi te mahni intihhlum duhna ang chi hla thu ang te kha chu kan sa bik chuang lo ta. Khatiang Hla thluk mawi kan tih ang zawng zawng te kan sa thei kha kha ka leng zem sakna chhan deuh niin ka hria, a zau bik ka ti nan chu aw. A dik chiah, a tha hle mai. Love song sa tur te tan thurawn tha tak aniin ka hria aw. Le i pal tlang hnem tawnga harsatna te hrang hrang i pal tlanga mipui te leh midang challenging nan kan zawh duh che chu i harsatna te engtin nge i hmachhawn thin tih kha Mi an hrilh ve leh ta che, harsatna hrang hrang i pal tlang tawh a, engtin nge i lo hmachhawn ve reng tih hi hre chak an awm a, question pawh a awm a, kan zawt teng che. Entirnan zai kawngah te pawh a nia nga i ei mipa tlangval kan nia, ngaihzawng kawngah te pawh a nia nga, zirna te, hnathawhna kawngah te a nia nga, Pathian zarah ka van nei a, Ka nu hi ka chhun a niang ka ti ruih theih thil lamah hian ka rilru nat leh harsatna ka tawh hian ka tlan ngai lo tawp ti mai ang. A vanneih thlak ka te hei hi i ka englo ka hlawhtlinna bul niin ka hria a. I zai zai te pawh entir nan ka beidawng ngun a ni. I heart rate te pawh hi keimah vang hian an mualpho ngun a chhan chu i hna ka thawk ta a ni bank lamah bank te phei chu kan hria ang a private sector bank a nia pressure na em em ta. I tiang nen khan ka zai a lai deuh deuh a zai te, a thu theihnghilh te, chang khatna atanga sak tur, chang hnihna atanga sak tih vel te ka nei nual mai ni tih khan ka bandmate te hi ka fak duh a tiang khan min lo la drop lem lo a vocalist atan pawh tiang khan min la tihpui chho zel a tun hun hi kan thleng a nia. A chhan chu pressure kan dawng nasa bawk se lehlamah maw concentration full Khan kan pe thei lo ta fully khan chungah chuan zaina kawngah chuan chuan beidawn ka ngah lutuk ta a ni. A chhan chu i ka zai an dik a maw ka tih hi TV ah hian lo lai tlat zel a maw kha Life a zai phei chu harsa. Aw kha kha ka bei hi dawng tlat a, ka beng a dik lo hle ka tia beng doctor te pawh ka rawn nasa maw ka bei hi dawng ve tak tak a nia mahse umm Tih luihna leh kha ruih theih thil lama i tih to a, i entirna hnathawhna kawngah pawh ni to, beidawng mai ila nakinah i tiang reng hi kan ni lo ang. Up down, up down te chu life a nia, chuvangin up hun a awm ang tih beisei nen nen khan ti ha la kal ve ṭak ṭak a, chu chu ni ber maiin ka hria. Up down hi a awm hrim hrim nunah chuan maw? Nang chu zaithiam lo I inti chung pawh khan i zaithiam hlein ka hria. Heart rate chu kan duh tawk anga ni e, Kohhranah te pawh thei tawp chuan hma i chhuah ve a, eng KTP te pawh i hmang ve viauin ka hria. Le tun hnuah hian hei kan sawi lan duh chu United for the Purpose tih a awm a, khami kha kei ngei pawh hi ka tel a, chair ah te kan inhmang thin a, enge school hrang hrangah te kan kal kual a, khami chungchangah khanin nihna pawh i nei a, khami kha enge inhmalakna kha sawi lawk ang, tawi te in aw. Nia hei hi. Pawl tha deuh mai a nia, ka tel vang ni kher lo in pawl tha deuh mai a nia HIV i chungchanga i thalaite inhriattirna lampang pawl a nia. An pawlah hian i General Secretary ka nia tunah. Tian school ah te, college ah te, zaninah pawh hei Johnson College an awmin ka hria. Kan va ti ve chiam tawh a, i khati ang khan hmun hrang hrangah HIV awareness tunlaiah kan hria anga Mizoram pakhatna kan nihna hi a lawmawm lem lo a, HIV ah pakhatna kan nia, kai tam berah chuvang chuan i hma kan la a khang tiang kawng vel kha i United for a Purpose thil tum ber an purpose Mipui te pawh milo support zel turin kan sawm bawk cheu a ni e. HIV te hi ni e en dawng mai lo a, kan thinhrik loh hi kan tih tur hmangaih a taka enkawl hi kan tih tur a niin ka hria. Mizo mipui te hian enge mamawh ni a i hriat tih hi tun hnu tang hianin tun episode tang hian zawh vek ka tum ta a. Mahni a Pu Joseph Zaimingthang an a sawi tawh a, chuan i ngaihdan hriat ve chak awm a, enge kan tlak chham enge kan mamawh ni hi a i hriat i ngaihdan kha min han hrilh ve leh ta che. I kan tlak chham ve deuh mai pakhat chu kan sawi fo tawh ta Mizo vek e kan ni bawk ta hei enge i a tha lam aia mi chanchin chhe lam sawi nuam riau ang chi te i han enge infak hreh ang chi te mahse tunlai chuan kan zir hret hret em aw ka ti a i mi hi kan changkang tawh a chuan originality keimahni line lam atangin kan sawi mek a mahni line i lama originality duhna kan nei chho tan tawh a kan nei lo em em ka ti hengah te hian chuan kan mamawh ni a hriat. Nge aw ni ang te ti vel ka pan hre mai tawh lo ve. A tam ang i hei i enge taimakna hi keimah ngei pawh ka ti. Kan mamawh. Aw kan mamawh ngawih ngawih taimakna hi a ni ber mai chu. Le music video thar te hi a awm hnai em ti daih ang. Aw sawi leh sawi hnu ni chin a United for a Purpose ang deuh khan i hmuhnawm Deuhin kan chang dawn a ti a, i chu chu ti vel rawh pawi lo. A hmuhnawm dawn lutuk a maw. Chu chu tunah hian buaipui mek tihna. Aw kan buaipui hei a music hi ke hminga hi ka tih tir a, a la zo hlei thei lo a, i a zo tawh a mahse ka complain leh a ti zawk ang. Chuvang chuan tlem ang tih ka tih belh leh a chuan a hla chu i a demo ang vel chu ka nei tawh ta. Tu tu nge chutah chuan nangmah nangmah bik a mi? Keimah single tur a ni ta. Tah chuan i a model tur hi hmeichhia hi kan duh kan hmu hle kan duh kan hmu lo pawn lo kan hmu tho ta an zei engem tih kha zei deuh kan duh sia i enge a hmuhnawm dawn khawp mai a. Zuam tuna khawvel ang a incheng ri ni maw hmuhnawm dawn tih vel. HIV Lampang awareness na ang chi tur tho kha a ni ta. E aw, a drama te pawh awm vek dawn ta. Tunge kan sawm ang tih hi kan han sawi kual a, chu chu a ni ta se te a thiam ang em kha tih ang tur kha acting dan te leh a enge a drama tur kha chu kan duang vek tawh. Tap thiam te pawh ngai ang, tap nasa deuh lo mahse. Tap fek fek. Aw. E model ah chuanin Manuna hi nei chhe lo thei ber an tia, thawk an lai khan. I zawng hmu leh mai turah ngai ila, i model te i star zel lo turah ngai bawk ila, uang ve leh lawk a ni. Le, khawngaihin min lo, eh lo la lang reng lo khi, i khi khitiang khi kan ni a hma chuan, chuanin khiti laia sam, i hmu thei em lam deuh em? Aw, khiti lai sam, aw, lo zoom in lawk teh, aw, tiang hun lai khi hmun hrang hrangah in zin thin em tawh a, khawi khawiin in zin tawh khawngaihin. I Mizoram chhungah hian keimahni pual bik hian concert hi Lungleiah Saitualah khawi khawi kha eng kan neih i Sairang tih vel. Sairang. Chuan Mizoram pawnah hianin Mizoram pawnah Hardray ang chuan Manipur-ah nia Amritsar-ah te kan kal a. I chu Mizoram pawn chu tam vak lo ni chu. Anih chuanin i khing lai inthlalak ho khi khawi ami nge inlak? Ei khi khi Zozam studio ania i rei tawh ang reng ka hre tawh I lo. Hmeichhia emaw tih an lo tih chang chu a awm ve teh em kha kha thawm a awm tlat in ka hria an sawi zau lawk teh I Delhi a kan zai tum khan ania kha kha i keimahni kha kan emaw tak tak lai khan ni bawk se hei tun ang ka ni lo ta ka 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 sin a ka cher bawk ta ka sam kha sei bawk se eyebrow nen khan maw eyebrow nen khan tia i jumper sen hi ka ha a. Ka khum tlat bawk se tiang chen kha chu chu metro ah kan chuang dawn a rel kawng hnuai a mi rel ang kha Malsawma kan guitarist lah hi sam a sei bawk sia security kha sik a nia palian deuh mai hi kha han hmeichhia min ti mipa lama kan ding pawh kha hmeichhe lamah khan min kuai phei pawp zel a kan la na ve deuh hle a kan han tang lui a mahse chak rawp hmeichhe kan hneh si lo a hmeichhe lamah khan kan ding ringawt a. Hmeichhia ni lo pui vawi ni lo pui vawi a inpu pawh na a ni hmeichhia ni lo hnute in hnute in nei lo in nei lo ang a tiraw. Nei lo hei kan pan ve a nia aw. A sei viau min sam chu chung hun lai chuan. Sei ve khi ngai khian a sei em? A sei daih khi ai khian khi chu sei vak lo. A awm ve tho lo tiraw. I eyebrow hi tunah hi hnawih tawh lo tihna mi? Hnawih tawh lo tun chuan. A lo awm ve a hlimawm letling zawk a ni mahni hun lai sawi na na chuan tiraw sai lo te pawh an hun lai kan sawi tak tak a an lam chhuak leh vel a le i tunah pawh hi lam chhuak dawn ka tina ni lo in i Khitiang hun lai hian ka hmu leh chak reng mai che a. E aw khi khi kan sawi lawk ang. Aw lawk aw. Khi khi ka zawh duh che ka tia. I tu ta zawk nge? Mahni ah pawh kan thian ten an troll luai luai a. Tu ta zawk nge kan hre lo a kan lo chhui vel a maw investigation te kan nei a. I manna khi Zualbuai khian a hawh sak nge nia tui nge? Zualbuai ta pawh ni bik miah lo a maw? In in chu em lo tiraw? Aw chu hran lo a, eng lo Vi Ruata, Vi Ruata hei designer Vi Ruata design. Aw Vi Ruata ta ania. Tunge ha hmasa zawk cheu? Zualbuai khian a ha hmasa zawk a, ka lo hre ka lo hre lo a, ka ha hmasa maw ka tia. Ha hmasa ve ve maw ni lo in ti a tiraw? A nu khan i hei a lo ha ve ni an tia. A lo ha ve vel a ni maw te ka ti vel a mahse kei ah khan a kum hma te khan lo ha tawh kha lo ni. Zualpui a hak nu kha i ha ve tih na ni mai a, thil danglam awm hlein em tiraw? Sawi nasa khawp mai sawi pawh. Tu ta zawk nge kan ti tikha chuan kan hre chiang tawh tur ah ngai ang aw, ngaihdan a tam khawp mai kha ka chu. Eng pawh chu ni se mi lo bek sak leh lawk mai a i maw lai kha. Kha kha i aw tiang vel hi a thil la theih tur a ni a i. Zainah hianin ka surprise dawn a ti mai ang i tiang khian in chei leh se ka duh a, hei tah hian thil ka rawn king a, hei hi hmanlai aw tiang hi a bun thin a maw an hriat loh tak in chuan lukhum hi a awm bawk ta a, chuan t-shirt a awm leh a, chuan kawng hrenah pawh hianin An hun lai mi ngawt kha khutah kan chah chhuak a ni aw. Kekawr pawh hi a var ngawt a nia, chuanin a var ngawt khan a tawn a ni. Aw kut beng lawk ang u. A type tha kher kha kan duh sia, Zenah hian khami nen kher khanin engtin kha min sak sak a ngai dawn. Chumi hma chuanin tin kan khek ring a, chumi engtin min sak zawh chuan games kan khel dun ang a, chumi hma chuanin zawhna tlem te kan zawt leh lawk ang a, ih eng nge sawi duh hrim hrim i nei em tih kha kan zawt leh cheng a, ih chan chu thu inzawh tur em em a awm lo a, in hun lai kha ngaihawm a, zenah hian kan review ah ngai ila, tin kan lawm em em a, heart rate Manuna hi entawn tlak kan tihna em em chu love song a sa a ti hianin a theih tawpin MDM lamah te hruaitute lo ni a, Tin, United for a Purpose a mizia hi a ni ne, a ni, a ni, a ni vut vut ve lo a keimah angin maw? Chuanin i a la single a, i lo hriat theuh atan chuan kan lawm hle a, zin an rawn telpui a, eng pawh sawi duh neih chuanin sawi se, chumi zawh hemi boruak hi kan tan dawn nia a. Nia, hei a lawmawm ang reng khawp mai a, i in-house te chu tunlai thalai ina an en ber a nia, keini te ang min kawm hi Min hrilh tir pawh khan ka huphurh ang reng khawp mai a, hit pawh hi ka ring lo a, keini te phei chu ni se sawi ang deuh khan kan rei tawh em em a, biakin ah mahni ah kum sawm kal kim lo man an te an sem a, chumi kum an an puang te chu khang te kha chuan video kan nei daih tawh kha lo nia, kan lo rei tawh zia te kha ka hria mahse hei Sailo ten la tlangval hlauh a tih zia min. Min kah let ve thei lo nan amah hi chu in kawm tawh tho a, in kawm tawh lo tur a ila sawi miah mai nge. Ka sawi sual lo chuan lawk ka lo pawt chawlh a, Sailoa Sailoa te lar vang lai khanin ka pawsailo lo ngaithla la, i in ni tawh em heart rate kha in ni lo tawh em? Aw 2002 khan heart rate chu an ding a maw, mahse kei chu ka la tel chiah lo Joseph Zaihmingthanga a ni ta, kei chuan 2004 ning ka hria ka zawm kha. Aw ni chu sawi chhunzawm rawh le. Chu chu rei tawh mai a, i. Enge han sawi vak tur pawh chu ka van hre leh chuang lo em. Aw engpawh chu ni se kan lawm a ni. Zenah hianin i i nunah i kal zel a tura duhsakna kan hlan che a, chuanin i zai zel la kan duh a, music video thar pawh chu kan lo nghak ngei ang. YouTube lamah in dah leh ngei ka beisei MDM in YouTube channel in nei in ka hria tiraw. Chuanin i kal zel a tura duhsakna kan hlan che a, amaherawhchu zenah hianin i nun lui 2002 2003 chho vel kha kan rewind dawn a, hei hemi hmangin kan rewind dawn ni maw? Chuanin khatiang khan in lang leh tur kha kan lawm em? Kan lawm tiraw? Aw. Ah, chuanin kan games khelh tur pawh kha high heels pun race a ni a, ka ka lo inring un aw. Chuanin ih hemi inthlak hi a buaithlak deuh mai thei a, sawt lamah kan inthlak mai ang a, chumi chhung chuanin S in Boruak lo siam se lo zai se le ka rawh le i va in ha them them ang miang.